Winnie Mother's Day ah hun min petu nu ho department leh Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh a. Mas thusawi tuin ka sawi zing tawn nervous lo a tih nan hnungah ka khur char char a. Bakah ka sawi duh chu keini pawh kan lo senior tan tawh nia hei kohhranin thusawi turin min ruat min ruat tan tawh. Okay pawh hei theihtawp suakin sawi chu ka tum a. Nu Tani a thusawi turin min ruat kha nia nu Tani chu sawi tur a ka tam em mai tia engmah pawh ka complain lo aw ka ti ve nghal a, mahse ka sawi tur chu ka nu chungchang base in ka sawi dawn avangin ka nu ming lo lam tam pawh ni se min lo hrethiam dawn nia. Hmasa berin appreciation is an honor ka tia hei thufing te bung 31 chang 28 29 ah fate chu an tho va eng thawli an tia a pasal pawhin a fak a, hmeichhe tam tak khawsak tha an awm a, mahse nangmah chauhin khum vek a nih tiin hei Bible ah pawh nu te Mother's Day ah nupui te pawh hei fak zel tur an tia, hei nu te nia thenkhat ho ka zawt a kan naupang ho pawh Mother's Day hre lo pawh lo awm lo te an awm a, chuvangin at least tah Mother's Day nen awm lo pawh ni se khaw dangah pawh awm ni se text in or messenger in Happy Mother's Day tal chu thawn chhuak turin ka encourage duh a because an an phu a ni Mother's Day hi keimahni tan an sacrifice nasa hei keimah tuna dinhmuna ka ngaihtuah chuan ka nu hi namin khanin kan inbia a a sawi chhuak leh a ka pawl sawm bordering school ah Mandalay Mogo ah ka kal awm Mandalay kal Mogo leh Mandalay kal kawng hi in kal ngai chuan in hre vek a kawng hi chhe em em a a kawi tam a pawl sawm ka kum kha zingah border ah darkar khat min hmuh turin vawi 44 a lo zin thin kum khatah kum khat chhungin hei ka inhmuh thin khatiang khan So, ama a rah chu tunah hetah sikul te ka zo a, tha deuhin ka zawk a, hei US te sikul lo kal theihna chance ka nei vangin ka nu hnenah pawh hei ka appreciation ka lan duh a ni. Sawi leh duh chu hei spiritual roles of mother ka tia, hei chu hei nu te pawimawhna keimahni life ah spiritual Pathian inrinna lampang kha ka sawi duh kha nia. Aw hei Timothon nih Timothea bung khat changa rinna tak tak nangmah a awm chu ka hre reng si a, chu rinna chu a tirin i Piloisia chuan a awm a, i nu Enokia chuan a awm bawk a, nangmah ah pawh a awm tih dik takin ka hria. Chan chu hei, sawi chu hei flow kha nachin khanin generation in kan ama speaker pawh lo suin ka hria ka nu pawh kan chhungkaw ah chuan piangthar hmasa ber ania ka mi zawh a ka pa ania haiba keini ania ka nu hi piangthar lo se tunang dinhmun hi ka theng hi ka ring lova kei pawh Pathian em em a care lo care a khatiang a lo chhuak chu ka rin ka ring lo hei Burma ramah chuan an hre vek anga April ah chuanin the Jan hei water festival an tia Mandalay a sikul kal ai chuan a nuam ve em em a, chhuak a, mahse ticket te pawh kan lei sa tawh viang e, a rukin camp ah khan min lo sign up thin a, ka min hi berah camp ah min thawn daih thin a, khatiang khan ka tilai chuan thin chu ur ve thei khawp mai, to ve thin sia hei Mandata lawn te khatiang te mahse khami rah hi tunah keimah tein sikul lo kal hunah khami laia zir te khatiang kha min lo pui nasa a ni. Hei nute tawngtai pawh A lu a, hei ka nu hi Mandalay sikul a kal vangin a lo zin thin a, game hi ka khel nasa thin tho a, tun chu ni tawh lo nan thami a thil duh lo zawng zawng hi keimahni mut laiin a room ah lo lut thin a, kan lu ah kutin kut nghetin in tawngtai sak thin a, a duh lo zawng zawng kha tawngtaina a cham vek a, hauh kha ni nghal a, nitin do thaw an tin a hlan a chu ni pawh game te lo khel lo tawh mai a tunah hei sikul te pawh kan tha takin kan lo zo thei ni. Ka nu hi tun thlengin nitin tawngtaina min tawngtai sak lo ni la nei lovin ka hria chuvangin hei kan malsawmna hi a ni em em avangin nu ho pawh a theih chuanin fate hnenah zingah ni lo pawhin zanah pawhin an na lu ah kut nghetin tawngtai sak hi a powerful lutuk tih hi na ka lo sawi duh a ni. La tia third point atang encouragement ka tia Isaiah bung 66 chang 13 mi a nu in a thlamuan angin Ka thlamuan ang che u, tichuan Jerusalem-ah chuan thlamuanin an awm dawn a nia tih khami ka chhiar hian vaisi vaisa rengin ka tia hei tunah keimahni zingah pawh nute nen mang thei lo pawh nute boral pawh awm anga kha tiang nenah pawh Pathianin a comfort dawn tih kha a awm a, bakah Pathian nute Keimahni chunga an comfort leh khatianga pawimawh dan chu Pathian pawhin tehkhin thu ah a mang tih kha vice versa rin chuvangin nute awm lo pawh nute nen mang thei lo pawh ni se Pathianin kan sirah awm reng dawn tih kha hriat turin ka lo sawi duh e. Tawberah chuanin kan hei thalai President Ranana chu naupang lampang pawh hei nu leh nute thu zawm hi ka life story ah chuanin Nutei keimahni hmangaih lovin thu a sawi dawn lova, khawvelah keimah hmangaih bertu ni ka nu ni hi hei ka dau ngai lo, vawikhat mah ka nu min hmangaih lo tih ka nei ngai lo vangin a thusawi a thu keimah tan a sawi chu a tha tur ang bera sawi dawn tih chu hei keimahin ka ring a, chuvangin nu leh pa thusawi hi theihtawp chuanin zawm thei ula leiah pawh mal a sawm a. A ni lo pawhin hei a chang chuan ka nu te pawh nen hei ngaihdan nei lo te kan neih pawn at least consideration tala nu ho thil sawi chu tel sak ila aw a tha e ka tia. Le a tawpah chuanin tawp tura hei kan naupang laia Mizo lehkha zir laia nu te Mizo nu te thufing tih nge kha kha ka lo chhiar chhuak anga ka hun te ka ti tawp dawn nia. Umm nia ka lo chhiar ange. Ka nau senin tunge min elkawl ka nu ka nu duh tak chu tawng thei lovin tunge min pawl ka nu ka nu duh tak chu ka dam lova tlaivar a ka tap a min lo chawi mu thin. Hah takin chak lo chung pawhin ka nu ka nu duh tak chu. Ka lian deuh deuh tunge min zirh ka nu ka nu duh tak chu. Thenrual awm dan tur nge min hrilh ka nu ka nu duh tak chu. Ka thupawi thiam lo a ngai zo ka ei tur thummin a awm fo. Ka sin tur a maihthelh ngai lo ka nu ka nu duh tak chu. A tihzia danin min ti nem ka nu ka nu duh tak chu. Tihsak ve thum ka va duh em ka nu ka nu duh tak chu. Chet danin ka ti lawm zel ang amah tawp phal lovin ka form. Ka nu hi za ber tur alawm ka nu ka nu duh tak chu. Thusawi tawk te Pathianin thar i mal min sawm rawh se.